And he said unto her, Daughter, thy faith hath made thee whole. Go in peace, and be whole of thy plague. May God bless you. Amen. Tin ani chuan an hena ka fanu irin na hi idam pui ani e thlamo takin kalla inat na atta chu lo dam hlen to ang che ati a kan rin na hi kan dam na ani Lalpan malsawm che rawh che. Amen.